Something's coming. Kumsang khat zakwa pakhat ani a India ramhun pakhata Jehangir chuan Jinn biak tumin puka aluta Jinn po chuan Jehangir local hun chu alo ngak ve reng ani Jehangir chuan ama tina theitu la ka inven nan tong tai na thu a cham ngal Jinn hena chuan meichia a hren be mek chu chuwa turin ange na Jinn chu boruaka kangin Jehangir chu alo pan hnai ngal Jehangir hena chuan meiche taksa chu a mel ma te minga a phum bo to thu le a tharau chu ata ni thu alo hril thok le khata thlina taka lo tho in Jinn po chu ni kho shelovin atlungal Jehangiran Jinn din mun enfia atum lai chuan Jinn chuan alo be ta thut mai Jehangir chuan a holy water bur chu Jinn lua chuan chuke in Jinn po aleng dor maya chu thilawang chuan Jinn chu a thin rim hle a Jehangir hena chuan phuba alalak ngei tur thu chu atiamani kumza som pathum liam nuwa chuan son le Jasmine te nupa chu Michigan na hlim takin an cheng du na nikhat chu son chuan thilpek dongin a pian chamlom na thilpek ani aringa ma se a thon tu ming inzia na ero a om haulo bom chunga chuan lekha pakhat le VHS alo oma son chuan an ra le lam in tukver bula milo ding reng chu mu in Jasmine po chuan ni lai adin to thu le milem mai ni a arin thu alo soya atuga chuan son chuan Jasmine hena chuan a hnalama akai san thu shilin fanei po a in pe ve to thu te chu a shila ma se Jasmine ro chuan fanei chu ala in pe lo thu a lo changin son chu alung oite chiam lo son chuan an office chuan present donna lo om video chu a ena chu video chu apa in a record lo ni in son hena chuan a chunga thilmak tak tak a thlen thei thu le ama tran pui thei tu tur zong ngei turin a cha bok apa chuan video chu a ena ni chuan khovel pon lama omten an chhungkaw chu an ti buaina laka tanga an tlom ta ti hre tur le chu tiang har satna an ma chon na tura chuan a chhungkaw veng him turin a cha bok son chuan apa thu soi chu makati in a hre thiam lo hle a in lampan tuma kar a thut lai chuan thom dang lam tak mai a hre ta tlat mai pon lam chen kwal ngalin thil dang lam a mulem lo anung lama chuan Jinn kha loin larin Jasmine ming alo lama man mo takin in lampan chuan atlan ho ngal in awa thlen chuan in chung bung rote chu alo nok nuai mai anupui Jasmine a mu mai lo wang chuan police a call ngal police ho lo thlen nu chuan son chu zona te an lo zota chuti lai chuan Jasmine chu him taka lo ho in soi zoi tura chuak ani thu alo soi son chuan police ho hena chuan thu pha te choin police ho po an chuak ve ngal zanlama chuan son chuan anin chunga bungrua lo dar nuai mai chu a mule ta Jasmine chu ko ngal watin po na theitu in tura a chu loklana an in alo nokle nuai thu te chu a hrila chuti lai chuan an ra le lama hlim thlading reng chuan aban alo ti cheta an light bulb te chu lo pok ngalin son le Jasmine te chu an chi aina sa hle a thil dik lo engemo a om ti hria in an in chu an chua sana son chuan phone call dongin lo call tu chuan cathedral kal turin alo ti cathedral an wathlen chuan Gabriel an alo ngak reng to a Gabriel chuan chumhuna chuan an him tur thu lo soyin son chuan an ni chu engtianga lo hrengot nge ani alo zot Father Weishoff po localin Jasmine chuan an thil ton mek te chu alo zot fia Gabriel chuan son an hena present petu kha ani thu lo soyin son ero chuan athu soi chu alo ring hau lo thung Gabriel chuan boina an to chan te chu hrilfia in Jinn omje dik tak te chu a hrilfia bok abul bera chuan thil pathum manga siam an ni thu le mi hring chu hlum manga siam an ni a vantir ko ho te chu eng manga siam ni in Jinn ero chu mei manga siam le din ani thung
son chuan an Chhungkaw le an thla te chu engwanga Jinn chuan zui renge an ni alo zot son an he thua zo na chan hi apa in video kal tlanga ashil ani baka apu pu le te thlenga anin shil chon thina ni wang ani an mahuna thil thleng tura ruat ni in Jinn chuan an ni chu a hlawani Father Wesof chuan son chu chemte pe in buaina ato huna mang turin ati biak in hung chunga chuan an him thu a shil bok son le Jasmine te chu fa atana la tu anu le pa te na chuan kalin Jinnin a zui reng thu chu an shil ve a anu le pa te chuan makan ti in an hlau thong hle a ama la tura shil tu Father Wesof ne na a chin fel dan tur zot chiang turin an lo ti ve a son chuan ama tran pui thei tu tur chu zon chua atuma ma se Jasmine chuan alo dangin mun hlataka tlan bo puya alo som chuti lai chuan mu thei lovin Jasmine chu alo pai leng ta dor mai son chuan zuin ani po chu mu thei lo chuan bo ruaka arek kang ve bok Jinn chu loin lanin son hena chuan adama fapa chu atluk chiat tur thu le ama chu alaro puizok tur thu te chu soin khovel chu ata alani tur thu te ashil son chuan Father Wesofan chemte apek mang chuan Jinn chu beiletin Jinn chu atham ral ngal man mo takin Father Wesof ne na chuan kalin thil thlen dan te chu ashil veka Jinnin ani chu a hlau tur anga asoi chu thil diklo ani thule Jinn chuan hlau hau lova a bei thu te chu ashil bok Father chuan son ne na chuan Jinn le khaziel chu hun rei tak kalta a abo to thu ashila Jinn le mi hring te anin do lain mi pakhat an pahni a thil ti then aya chak nei a om thu le ani chuan khovel chu golden age a roi thu te chu ashila son le Gabriel te chu an mani tran pui thei tu tur muturin an kala an tlan mek lai chuan Gabriel chuan Jinn nung zui tu te chungchang lo soin an ni chu sian ti ti a ko an ni thu le setana betu te an ni thu alo soya azui tu te chuan Jinn chu thil ti thei dak ani awangin an hlau hle ani Jinn chu mihring zinga huaisen le thil ti thei tak main a hne thei thu le ani chu kumzaliam ta a aboral thu te chu a ril bok chu pa chu sonapu ni in aming chu Jehangir ani chu muna an kal chan ber ali ruma chuan avalutin ali chuan son hena chuan apa achun hle thu alo ril abula thu turati in thil a mutira anupui Jasmine afa masaber tur apai mek lai te chu a mutir bok son chuan prophecy ti puitling turin ti tur mabak alaneya ali chuan enchin na te apal tlang photangai thu shilin chila apal tlanga ngai thu a rille a chila apal tlang theinan ali chuan son chu mihring te mu thei bak pi lama chuan a thon ta ni son chu Jinn chuan ti hlo tum takin alo aw khum chiam maya ma se alian hlauna chu in hne tir ngai lo tura a cha awangin a in ti pachang shama Jinn chu a hlawani chuan hlauna chuan kong du omlo taka a hruai don ani ma se hlauna chuan a hne tak awangin ali chuan anun pa ngaya chuan a let tir le ta a ali hi Jehangir fapa ni in sona patea ani ali chuan Jinnin an Chhungkaw chu a en thak reng thu lo soin son le Gabriel te chu chuak ngal turin ati a an chuan nu chuan Jinn hnung zui tu te chuan lo nang chingin Gabriel chuan alo beile ta chu mun atanga an chuan nu chuan Gabriel chuan son hena chuan engthil po thleng se hnung lam hoilet lo turin ati a sona kalbo nu chuan Gabriel chu loin thak nang lamin Jinn hnung zui tu te chu alo ma chona chutia adin beilai chuan sonan akar chabi chu building chunga a thei ngil ti hrachuakin Gabriel chuan a thil ti the nam hangin chabi chu alak saka Jinn hnung zui tu te chuan lo beizelin son tan Gabriel chu a in hlan ta ni son chu Father Voice of Bull chu vathengin Gabriel chu Jinn ve thawani thu chu a hrila Father chuan Gabriel chu mihring ta na thok thin ani thu alo soi ve bok Gabriel chu son nu le pa te tha an ni nuwa Father Wesof ne na son hruai tu kha alo ni a Father chuan du thlan tur pahni anei thu lo hrilin asa himnan biak in chunga chuan atom reng don nge pon lama chuakin Jinn chu ama chhon don ti alo zot
chila chuan sianti te hnai thei turin asiam theya an kalna apianga kalin an muang te a mu ve thei don baka an thil ti thei piang ati ve thei zel don bokani father chuan son chu Jinn ne thei dan tur le ati lo tur te nen lam chuan ashila son chu mundang daya lo omin Jinn te chu an lo in lar ngal Jinn chu lo kalin adam chung zonga an zui zel tur thu alo shila son chu tlan vatin in venan rin bial chu alo siam ngal Jinn chuan rin bial chu paltlang lo tumma se abo tangala son chuan father in a shil angin thu cham tur te chu acham ngal mol mol chuti lai chuan Jasmine po lo thlengin atlan chu thei thu le aom na chu father in a hil thu alo soya son chu athil ti lai te top san tura shilin amita en turin ati mase son chuan ngai poi molem lovin athu cham lai chu acham chun zom mol mol Jinn chuan Jasmine chu lo la bovin Jinn chu Jasmine angin alo in lan le son hena chuan apa ang chi adoi zep ani thu lo soyin son chu mundang daya alo om le a Jinn chu ama taksa ang pu chuan lo in lan le in amangaya piang te an top zel tur thu le ama chau chu dam om chuna ni to thu alo shil Jinn chuan an zinga tel tura lo somin thil ti theina nasat tak a mu ba ka Jasmine po apek let le tur thu chu a shil bok son chuan Jasmine mu kir le chu adu thu le khoi muna nge anda azota Jinn chuan indona a chu trap to thu le indona chu jinemo mi hringe mo po in andan zo lo tur thu te chu a soi le a chuti lai chuan Jinn chu ali hena kalin ali chuan chila hun alo nei zo chi a son chuan chila hun te anei zo chuan arin bial chunga tang chuan chuakin kalmai atuma mase Jinn chuan lo thlem le in thil ti theina pek alo tiam le son chu in khal chuakin Jinn po chuan a zui vezel bok father ways of pon trong china alo nei vele meka Jinn po lo thlengin father hena chuan in beina chu son le an ho tu ber in kara chau thleng turani thu te alo shil bok son chuan an in wat thlengin ali po alo om ve reng to a Jinn chu ina chuan lo lu tumin son chuan trong china thu acham lai a record chu a play wat ma se chu chuan om zia nei te chiam lo Jinn chu in chunga chuan lo lu tin ali chuan alo be ngal son chuan Hollywood tara lo the in Jinn chuan enga tan ma alo ngai lova Jinn chuan ali chu ni khoshe lova siam ngalin son chu tha ngei tumin apan nai le Jinn chuan son honga chuan rekin ni khoshe lovin a om ngal son chu mundang daya lo har chuakin Jinnin naute lo pomlai chu a mu a reilo te a naute chu lo bovin son chuan a chemte ken laya vitamin Jinn chu a be ngal Jinn chuan lo be le tin son chu a soi sa chun zom le ta son chuan chemte in Jinn chu vitin zemzem water anti chu Jinn taksa chuan a chuke a atakrama po lo la in bein an pani chuan tukvera tangin an tla chuak an nuai tuya chuan tlalutin Jinn chu chaklo zoka a tangta ni Gabriel po lo kalin son chu tuya tang chuan alo la chuak wata mundanga tang chuan Jinn tam tak lo chuak le in son po Jinn ho be tur chuan alo tho chuak ve ngal anjinga pakhat chu thatin adang ho hena chuan anu pui omna chu azota Jinn ho lam chu panin an bo ngal vekani Gabriel chuan son chu biak ina kal puin chu muna chuan anu pui Jasmine po alo oma father hena chuan Gabriel chungchang chu zotin father chuan Gabriel na chu son te Chhungkaw ven him ani thu alo shil kum khat nuwa chuan son te pon fa an lo nei to a ali po an ina chuan a cheng ve bokani an naute chuan pacifier a hmuam lai chu thlawin son le ali ten charsak an tum lai chuan naute chuan a thil ti theina mangin pacifier chu alo charta dai maya son fa pa hian an thla tu te atanga an ro chun thil ti theina chak tak mai a nei ngal alo ni